power director edit dan kan zir don ni a thalak da lu dan le transition siam dan le hla da lu dan kan zir don ni ama sabirin helai power director te khian kan click anga ama sabirin hemi hi lo langa kan edit to sa te ti hian lo langa te chuan new project te hian kan lu don ni alaya hian new project kan click a te chuan select the video ti a hian 16.9 hei select ila ti chuan tian hetlai mi hi video ti lo langa hei video da lu na nia thalak ani don wangin abula che hian kan click anga thalak kan chuan download ami ho hi kan edit don ani kan edit du thalaka kha kan zu click anga tikwan i du chuan i an chin sa theya i an chin masak tu chuan a hnuaia play ti khui click anga tian lo lang ani chuan i dalu don chuan achunga mi achunga plus ti kho metanga tikhan oma ti chuan a hnoi mi hi et le duwa plus asira mi plus chuan Mr Bean hi kan da le duwa kan plus le a ti chuan Richie Rich kan da le duwa Richie Rich kan da le ti chuan heta ruang zon ho kha kan da vel re renga tikhan ka da a ti chuan hemi zo to no hian headline ading lam sira play ti khi mi khi kan click ang tikhan kan click a tikhan lo lang ta ti chuan hei hi lan dan an ta ni transition kha kan siam don ani transition siam dan chu hemi hei image number 1 le number 2 in karami hetilai mi hi zo click tur ni a kan click a ti chuan hei hengau hi transition sang ani a burn ti hi kan mangang image pakhat na le pahni na tan hei po hi du chuan a unlock thai hei play ti hian tian en theya tiang khan lo lang mai don ani kan plus a ti chuan an next na pahni na le pathum na en kar kan click le a hemi tan chuan cross ti hi kan hmang le ang tikhan chuan an next an Richie Rich le mithi zon ate ho hi hemi tan hian blackout hi kan hmangang tikhan kan play chinang che thiam em o tikhan an next step an le ula Mr Bean po hi dinglama tangin tian veilama pheitel telani kan play pa khan hemi hi in edit du chuan achelawan edit du chuan ama hian in select anga Mr Bean chuan headline veilam panga pencil lam ko edit ana nia hein click lenga pen and zoom ti khwan in click lenga no effect random te pona thaya tin custom te pona thaita custom hi chumani du dan dan in select thaya no effect kan ti hian a thalak pa ngai ang thlapin ron langang lo en ru a hei achemi alo ni anex sami chu achemi yang lo en le una hei research te pot hian dingnam train veilam tol phei chara tiang khan du dan na siam thai ani ti chuan hla kan da lu le chinang hei hi ni ta a he tila hian music ti hi om ta he tila hian kan du ber hi ni mai extract te hian kan lu tanga ngoro hei chu thui lu tuk music te hian kan lu tanga ti chuan music ti kan lu zo to hnu khan hla hi du in tian du chuna play lock the play lock thaya ama hi kan select anga plus te hi kan hmet lenga ti khan lo lang to mai don ni chon he tilai dinglam pangkilami plus hi kan hmet lenga ti chuan hemila halo toy deuh hlek ta ida bel le duwa
tian a hla top na zone a chi khan line pol hi danga anga yang chi khani da lu le the ma ro chu awal sam dan zokin a hla khani select anga edit ta ilu tanga duplicate iklikan duplicate ti khan pula win siam le ngal nei ko tuna anau clear chinang kan thil siam ta kan channel te try ti ni chuan no subscribe la lo like la lo share bok la ti chuan video edit dan in thria duang te kha lo comment ula ti chuan hemi zo a hi chuan hemi zo next video hi chuan a chi dang deuh kanon upload liang e ti chuan hemi hi a ti zo dan a extract dan hetlai dinglam panga khen ki video film lemom ki ta khen click kanga produce video an lut lang he hi lo langa save to gallery or sd card ti hen click kanga mani du zat quality in 4k te full hd 1080p te hd 720p te tiang zel khan mani duangin chuan anuwa produce ti hin that lenga ti chuan lo in save ta mai don